Awle, a hmasain ngaithlatu zawng zawng te Lal Isua Krista hmingin chibai vek ule. Vawiin Senior B zirlai tur chu khau khuapin thlai a tichhia tih a ni a. Hei hi Joela bungkhatna Chang khatna atanga chang sarih thu a ni. Thuvawn tur hi Zuera bung khatna chang sarih na a ni a. Ka grape hrui a ti chhia a, ka theipui thingpil a hik a, a hik fai vek a, a paih bo va, a tangte chu a filh var vek a tih a ni a ni. Awle, Thuhmahruai hi kan han chhiar anga hetarang hian kan sawi tan dawn a ni. Khau khuap puang hi hmun tam taka hmuh a, hmun ngaah a lang kan ti thei anga tichuan thuthlung tharah khan thupuanah kan hmu bawk a. A vai chuan khau khuap puang chungchang hi hmun rukah kan hmu tih theih a ni. Tichuan Joel hun lai hian khau khuap a puang dawn a ni. A rapthlak hle dawn a. Judai ram leh Israel ram a tuam zo hle dawn a, an eizawnna bulpui ber grape te, thlai hrang hrang te leh an theipui kung thlengin a ti chhe vek dawn a ni tih kha Lalpan a hmuh tir thu a ni. Awle, pakhatna a bu chhunga thuhmahruai te tiang hian kan sawi dawn a ni. Zawlnei Zuela hian a tawngkam hmasa atangin a pa a rawn tarlang a, Zuela hi Petuel fapa a nih thu rawn tarlangin a tawngkamah chuan Petuel fapa Zuel hnena Pathian thu lo thleng tiin bul a tan a ni. Helai a tawngkam hi zawlnei hrang hrangah pawh helai ang tawngka hi kan hmu a, Jeremia bung khatna chang hniah te, Jeremia pawh khan hrang hrang kan hmu, Isaia pawh kan hmu nual, Hosea bung khatna chang khatna pawh kan hmu bawk a. Khatiang khan zawlnei tawngka Pathianin a bia a ni, Pathian thu a ni an sawi ni tih hi chiang takin an rawn tarlang thin a ni. Hei hi zawlnei ho thu bul tanna hlu tak a ni. Joela hian a pa Pethuela hi Israel te Pathian tan tlat a ni a, Pathian ngaihsak tlat mi a ni ngei a ni tih hi a pa hminga chhal ngam dan tang hian a hnem nghet a ni. Israel fate chuan An chenna ramah hian Pathian thuthleng pawimawh tak mai a awm a, chu Pathian thuthleng chu mipui zawng zawng, a upa ber atanga naupang ber thleng pawhin uluk takin ngaithla sela. Anmahni mai bakah an fate, fa leh te, an thlah te thleng pawha chhinchhiah tlat tur inhrilh chhawn zel tur a awm thu hi Joel-a'n a puang a, chu chu khau khuap nasa takin a puang dawn a, chu chuan an thlai zawng zawng a ei zo dawn a, an eizawnna leh an ei tur zawng zawng a ti chhe dawn a ni tih thu uar takin a puang a ni. A pahnihna, khau khuapin thlai a ei chhia tih kha a ni a. Joel-a hun lai hian an eizawnna pawimawh ber chu zirlai buin a rawn sawi dan chuan grape hmun siam leh buh hmun tih a ni a. Hetih lai hian helai kan hmuhah chuan grape huan a sawi sak nasat zia tur te, chu mai bakah an chin pawn chin loh pawh theipui kung thlenga a hik a, a tihbuai vek tur thu kan hmu a. Hetah hian Joel hian ti hian a rawn sawi a, Thing nget pangangin a ei ban apiang chu khau khuapin a ei ang, khau khuapin a ei ban apiang chu thing ngetin a ei a, thing ngetin a ei ban apiang chu pangangin a ei zo va tih kan hmu a. Helaiin thu inang tak tak, inhnaih tak tak a awm a, a hmasa bera thing nget pangang tih hi New King James Version ina a rawn tarlan, a rawn hrilhfiah chuan hei hi Palmer worm an ti a, hei hi khau tui atanga pangang lo insiam hnim hnah mamawh em em a ni a. Chu chu chumin a ei ban chu khauin a ei zo ang a, an ti leh a. Khauin a ei bang a kha thing nget in a ti a, heta thing nget a tih hi canker worm an ti a. Canker worm an tih hi a Mizo tawng a kan hmuh a kan hriatthiam dan chuan Khap diau pangang ang deuh hi ni. Hnim hnah eia nung hnim hnah chiah ei chhetu tihna a ni a. Khau khuapin a ei ang a ti leh a. Khau khuap ei ban apianga thing ngetin a ei a a ti leh ta a ni. Chutiang chuan thing ngetin a ei ban a kha pangangin a ei zo va a rawn ti leh ta a ni. Awmzia helaia a tawpa thing nget pangangin a ei ban apiang chu pangangin a ei zo a tih hi pangang tia tawpa a rawn sawi hi Hebrai tawng Chashil tih leh Ialek tih atangin rawn lak a ni a. A sap tawng an dah dah chuan caterpillar an ti a. Caterpillar an ti a, mahse a Hebrai tawng atanga he a tawpna ei chhetu hi kan sawi dawn chuan awmzia takah chuan Chashil tih leh Ialek tih Hebrai tawng hi a awmzia chuan pangang tihna chu ni tehna meuh a, chutih laiin Pathian hremna tihna te. Chu mai bakah chuan hripui lentirtu anmahnia tram hmahruai tihna a hremna a ni tiin hei hi kan sawifiah thei dawn a ni. Judai ramah chuan wine an ngah chuan grape an ngah tihna a ni a. Awmzia chu grape an ngah a wine an neih chuan Pathian malsawmna an dawng a ni tih tarlanna a ni bawk a ni. Nimahsela, he hun rapthlak tak maiah hian an grape te chu khauin a ei zo dawn a, kan sawi khan pangang te thing nge te, a pangang te a hrang hrangin a ei zo dawn a ni tih kan hmu a. Chutiang a nih avang chuan wine kha A siamna hmanrua grape an nei dawn tawh lo vangin wine an nei dawn tawh lo va. Chuvang chuan wine thlum ina rui te pawh chu harh rawh se, tap vak vak rawh se. A chhan chu a ruihna tur wine an nei dawn tawh lo avangin Pathian a hrem dawn a ni tiin a puang a ni. A pathumna ah chuan hnam chak tak angin an che tih bungkhatna chang rukna leh chang sarihna kan hmu a. Hetah hian khau khuap hi hnam chak tak angin an che tih ah a rawn sawi chu a ni a. Kha khuap hi hmelma, sakei bak nei ha ang mai ha hriam, ha tha, ha chak nei an ni a rawn ti a ni. Heng khau khuap te hian Grape mai bakah an ni tina an ei thin, an thlai ei tam tak te chu a tak mai pawh ni loin a kunga a pil thlengin a hik fai a ei fai vek dawn a, tram nasa tak hi Israel ramah a tla dawn a ni. Chuvang chuan khau khuap chu hmelma chak tak anmahni Runtu an ni dawn a ni tih hi Pathian in a hriattir thu Zawlnei Joel-a hian a rawn puang a ni. A tlangkawmna ti hian ziaktu hian a rawn sawi a. Joel-a hian Juda ho sualna lam a sawi lang tam lo hle a, chutih laiin an thlai te an ei bar ber chu khau khuapin a ei chhiat vek tur thu erawh chu uar takin a sawi a, an ramin thlai thar chhuah an neih dawn loh thu leh harsatna nasa tak anmahni fate leh an tute an tu awm zel tur te kum tam taka anmahni atanga chi chhuak te hnena sawi chhawn tur chhiatna an ramah a thleng dawn a ni tih thu a rawn sawi a ni. Chu mai bakah chuan kan zirlai siamtu hian khau khuap rual ang maiin Mizoramah pawh corruption in kan ram a ei chhiat thu te rawn teh khenin politics tuinuin min chim avang hian kan ramah corruption in no a keu a, a thang lian a, khaukhawp rual ang maiin a fan chhuak a, kum tling loa sum hmuh duhna in min ei chhia a, hnam that chhe tak ah kan lo insiam zo ta ni tiin he thu hi a rawn sawi a, tawpnah chuan Lalpa laka kan rochan ram chu thil tenawmah kan siam zo ta ni ber mai tih Jeremia bunghnihna chang sarihna atangin Pathianin ram tha tak mai min pek hi a rah leh thatna ei turin min hru lut a mahse chu ram chu kan ti bawlhhlawh a ni tiin tlang a rawn kawm a ni. Tichuan sawiho tura a darlan chu Corruption in khaukhup ang maia kan ram thlai a tihchhiat theih dan an sawi ho teh u tih a ni a. Aw lehkha zawng kha kan zir lai tur chu a ni e. Lalpan malsawm chu rawh se. Amen.